ka chanela ka lo lom le ve ka cheu sairang atangin guwahati kolkata le delhi direct train service ta ka chuan rela la chong tam lo le abik takin voi khat zin turte tana hriattur pawimawh bik nia ka hriat te tun tuma hian ron soi ka tuma atop thlengin ilo en don nia ahma saberin rel ticket hi advance dewa buka ngai thin ti hrema sapotila athange rel ticket hi transport office chaltlanga abuk thaya online a ticket book thiam lo chuan office hun chungin ta chuan ebook thin don nia tin mobile atanga rel ticket book dan video ka post to a yen du chuan description a link ka da a ilo en don nia video masa ka soi to ang khan ticket book na application rang a oma ma se railway te siam irctc rail connect apps hi rail ticket book nan chuan athabera facilities athaber bokani apahina a chuan rail chunga hian bungrodana tur hmuna zaw lova sit hnoi hian ni maya chupo mi pathumin bungro an dana tura ti ania midangin bungro an lo nga phei chuan bungro dana tura chep theile tuka chu bangin bungro inga don chuan uluk dewin ipek thin don nia tin rail chunga hian mobile phone charge na tura om vek to a chu bangin I phone charger te kha handbag a ida don nia tin delhi anga lamhla kong thui dewa zin kan tuma kong laka in bol kan du don chuan no kan keng thin don nia achan chu bathroom a in bol nana man tur no wanda ngai lo tin rel chunga imamo tur jong kha handbag pakhata emo ani lo poin lak chhol samjong nan achung lama ida thin don nia tin zana hian thoma re ngai lowa light po an off vek ngai lowa chu wangin imamo don chuan imit tomna turle ear plugs te ikeng thin don nia apathumna chuan tala le chain ken a tha rela zin thin te hi a then zan lai an chuka a then an ron lut le bok thina chu bangin drug ruan lo om hlo poa kan bung ruwa him theinan chain le tala hi kengila kalvek thin bokila ti chuan kan bung rote a him don ani thalaka kan hmuang hian sin hnoya ring a oma hei hi chen bona tura an siam ani chen khata hian I thun lu tanga I bek te kha I kal thin don nia tin zana kan mut donin kan phone te kan wallet le purse te hi ol sam tia misolin an ruk theilo na turin banglama emo a himna ber hmuna kan da thin don nia hetenga ka soya bang hian rela jin chu a him lowanga te I lo ti palange hlau reng su pathian khongai na zara kumsom thum don chu india ram hun ranga realin ka lozin ve to thina kabung ro te hi alabo me lawania apalina chuan rail station a boiphili lodan kan soyang notice a chuan guwahati rail station a zau bera rail lu le chhuak po atam berani kolkata a khuan station len pathuma oma chungte chu silda howrah le kolkata station te anni delhi a khuan new delhi railway station all delhi railway station le anand vihar terminal te pathum khu station len bik te annia sairang le delhi inkara rail service rajdhani hi anand vihar station a atopa chutatang chuan sairang aron pan le thinani sairang atangin heng khopui pathumai hian rail service to a sairang rail station ang railway station stereo te anni silawa chuwangin kan rail din na tur platform le a coach omna lai tur vel ol sam taka kan khet theidan tur karon soidon ani ahma saberin rail chohun ma darkar khatvela station thlen mani tumanga
station ni thlen ve le rail timing an tar chhuna bo ti zonga nga heteng ang hi muang ta hian train number le train hming te arrival le departure te platform number te awma en tirnan ama saber amritsar dadar express hi I chonna tur lo ni don ta se e oblique di noya e a injia ka pang hian station a lo thleng to tina ani a chhole hun tur hi dar som ni minute som ni ani a chu zandar ret le minute som ni tina ani real timing hi darkar som ni pali angin an chhe thina ni ti kan thedon nia tin adin na hi platform number 4 ani ti chuan tuma zo boi ngai to lovin platform number 4 li panang tin rail station a hian engtiklai point information petu anoma rail lo thleng turte chuak turte station a ding mek te engtiklai point an pong thin tin information counter te hi 24 hours an hong boka zo du kan nei chuan duty te kan zot thei bokang I chon na tur train din na tur platform I hret ma chu waiting hall a emo mun rem chang danga I lo ngak ri don nia I chon na tur rail din na tur ni lowa I lo wa kal dai chuan I ha hlon mai dona chu wangin kan chon na tur rail a din na tur platform kan hret chen huna chau platform lam kan pan thin don nia ti chuan platform a chuan I om to a ma se I chon na tur lai ber coach kha a hmalama nge alaya nge khoi lama nge a om don ti kha I hele si lawa lungai su ol sam te a hret dan karon sayang I chon na tur rel aron thlen ma minute nga atanga minute som vela salaka kan hmuang hian display board a hian anron tar langang sleeper a I chon don chuan S1 S2 S3 SC ani chuan B1 B2 B3 tin aron injia kang ti chuan I chon na tur zone kha I pananga I lo ngak to mai don ani an tar na zone taka I chon na tur coach kha adin lo point apel thui lutuk lowang apanga na chuan engtin nge I chon na tur coach le seat kha I hret thayang kumsom panga malama kha chuan kan chon na tur coach le seat zongin kan boi thei khop maya ma se tu na chuan rail hming rail number le a coach number te hi rail banga anron jek vek to a boina tur om lo amai ro chu le chungai lo te tan engkim thil thar vek ani dona chu bangin kan chon na tur coach le seat te ol sam taka hret theidan karon soi don ani heng te hi coach hming le an code number te an ni a rail banga an tar thin S1 ti hi sleeper class tina ani B atanga intern B1 B2 B3 B4 ang te hi third class AC an ni A1 A2 ang te hi second class an ni a H1 hi first class AC ani HA1 hi composite coach ani D1 D2 D3 te hi second sitting tina ani GST chu general coach tina ani SLR ti chu seating cum luggage rack tina ani EOG ti chu end-on generator tina ani I ticket a khan SL a inject chuan sleeper coach sa I chom don tina ani a 3A a inject chuan B1 atanga intern coach sa I chom don tina ani a 2A a inject chuan A1 a emo A2 coach sa I chom don tina ani chu tiang zelin adang po yen zel thin don nia ti chuan rel chu aron thlenga ilut ta a rela chuan conductor an om ngai lova chu wangin kan thunna tur manin kan in zon ngai thina sleeper ale 3A china
Sala kami hi I ticket lo ni ta se S14 ti hi sleeper coach sompali na tina ania rail banga S14 ti a inje kang chuan 33 hi I seat number chu ania LBT hi lower berth tina ania chumi omje chu coach number 14 seat number somthum pathum na lower berth a ithudon tina ani rela din fel huna S14 a ilu tanga seat number somthum pathumi zongang imu huna midang po an lo thumai theya an lo thut poin kapi kapu seat number somthum pathum hi kasitania itianga an lo ken mayang che tin railway kalphunga chuan jandar somthleng alaya mutur le achung bera mutur te po a hnoya an thut phal sakan nia seat hnoi ber hi tuk ber bula athuanga alaya mi kha alaya achung ber kha ale lam sira athuang amai ro chu mi hi an fel hloma tuma an strict bur ngai lo achan chu I chuan puite kha I chuk ma jong chu I chung ten ni dona chu wangin tu po engang mi po chuan pui donila thadevin polai takin kan bethin don nia apasarina chuan eile in chungchang kan soyang trena hian eirong bol tu an noma chung ho chuan chaw kan nei du don nge don lo ti minun zot thina trena hian arsa sangha le artuian siam thlang puya idu don chuan I order ranga anron da huna amani peang tin train chunga eile in boy pui tu railway na pom pui te chuan railway logo lan na kor an hathina railway logo om na kor haloten cho anron zor te chuan railway chunga thok ni lo pon lam mi an ni ti kha kan phedon nia chu wangin rail chunga an siam nge hi ei thinila kei chuan a fu ber ka reng achan chu pon lam mi te nan ron ken ai chuan a thiang hlim bik tura ngai ani tin thingpui coffee le ei tur chi hrang hrang an zor reng boka adu tan leitura om reng bok thin ani kan chung ko hian arem chan phot chuan tiffin kan keng thina sum a sep jok mai pe lama rail chunga an cho se mai chuan a tui joka idu chuan I keng ve thin don nia a top bera chuan hei hi ka soidu I chungna tur station a chuk tur le alon turan tam don chuan station I thlen hmain kong kharbul hnaya I lo om thin don nia achan chu adin chunga I chung man lo chuan I chuang thlang mai dona chu wangin adin hun chung tur le passenger tam dana zirin I in adjust thin don nia